Bible Lesson 11. He died for all. And the memory verse of this lesson is, For God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. John chapter 3 verse 16. Zirtop tlai kalheng pu dry chu Jerusalem ani dangang lo hlea zingkara chuan Isua pathian fapa chu khenbe ania mi tam tak chu thil thlengvel en tur chuan an lo kala chen khat chuan Isua chu fiam thu thona nan hmanga pathian fapa ini chuan cross atang khan lo chukro an tia ma se tam tak chu ama an hmangai awangin an lo kala Isua chuan anu chu azirtir Johananen an ding a hmua anu chu atrapa Isua chuan anu chu a hmangai ani Isua chuan kanu Johana hi ifapa ani toang atia Johana chu anu lo enkol sak turin atia Johana chuan Isua tong a hria chuan Mari chu alo kwa Isua nu a enkol tur chu alo mani Isua kha khovela mi te swal zong zong ayo atan aborala anunna ahlana thil swal eng ma te lo ma se mi swal tak angin aborala angil te chuan ani chuan huala nem turin ma se lali swa chu amal hle thawani setana tir kaute po khanin Isua kha ti hnual le thlem tumin anlo beive boka anlo omve boka ni chuak chu zirtop zinga chuan alum nuamin a eng hle maya chuna chuan thim cha mu phian khovela khu vek maya mipui te chuan an hlau hlea then khat chuan khopui kir tumin kong an zonga thim kara chuan chek la in kola phezwai zwai maya thok le khata thim na chu bo thuta Isua chu a oring thei to pin au chuaka akinta kapa ikuta ka inkol tire atia eng tak mai hian cross chu a hwala Isua mel chu alo enga ti chuan a boral ta a Isua boral chuan lirna sat takin alo nginga Isua zirtir tele a thian te chu cross bula ankal khoma Isua taksa hi engtin nge kan ti ang an tia judaro rel tu pani an lampanin tlanga an local an hmuwa chumi te pani local an hmu chuan amak an ti hle a pakhat chu Josepha Arimathea khwa mi ania sipai ho tu chu abia a pilatan Isua phum phalna min pe a helaya hian nai te a thlan ka neya chuta chuan kan phu mange atia sipai ho tu chuan arem ti a Vimkhur takin mi te chuan Isua chu cross atang an la thla a puanwarin Isua taksa chu an tuama mi te chuan a thlan tura an zon luta a thlana an zal lai chuan an hmai te chu mitui tlak na sata wangin an mituin a hulwan hu hloma mi te chuan thlan kongka kharnan chuan lunglian puin an ron nor chil ta a heti hun hi zirtop chanhutlai to takani a Isua thian te chu manhmo takin sabat serthiang hlim turin an ho a cholkara ni ma saber sunday a chuan lokir le a Isua taksa a shiak rim tuile bol hlo rim tuite chul turin ruwa manna an siam loka atuka chuan sipai zarwal Isua thlan veng turatir annia achan chu puithiam le rorel tu te chuan Isua zirtir ten Isua taksa chu an lak son an hlawani earth lei khovel khwek nging tempt thlem tum thlan perish toiral emo boral